wap zau chanela kan lo lo na che nulat ha ka phur ziak tu joana tluang pui mar zo te marni chu hanti te hluai la ka len lu na te tlangwal senior lampang to hian nangma hi tiro tluang pui min lo tia ke chuan oni e ka ti chu kabula hian lo thute I hriat chak tur deuh ka lo hrilang che min lo tia ke chuan phur deuh hian abula chuan thu in thrang hi a om tak tak I ringem min timau mai ke chuan nui deuh sak chung chuan ring thowe ke ngei po hostel ka online mu thei lovin min ti buai to lom ka ti chu alu bungau ngau chuan ke pon kum sang hi som pathum vela kan zin konga ka thil ton atang khan a omani ti hi ka ring het bur to asin atia heti hun lai hi phone keypad nei chi ron chu lai vel khanita in ka ria ke pon Nokia ka lei thar heng he ke chuan phur tak chuan han soite ka lo ngai tha ang tiang te chu ka beng khon zong ka hriat chak zong takania lom ka ti chu kalam hoi chuan thut mun arem sau sawa ti hian a soita a soi angin ziak mayang o silchara kan company board member ho meeting turin kan kala kan ron ho chho lam kha kan company a kan boss motor bolero akal kan nia ma se kan puero ro kholna wangin akal thei talo kan pu chuan a motor chu a dim thin em awangin dim thiam hle tur chuan min cha mol mola dim tura min cha na na chu tin kan dim thiam hle mai zandariat bor vela chuan baka a chuan kan bazara chuta kan bazar lai chuan mizo nula pakhat hian kan motora chuan ve chu min lo dila ke chuan ke ma thuwa o lo po mai kha ka ngam chi abik si lova kan senior chu ka biak saka ani po chuan alo rem ti ve maya chu nula chu kabula ka thut tir nge nge nula lo mi ti taka kabula thuna na chu ka besom bal vela chu nula po chuan arul tok chau chuan min chang ve zel mai boka ma se mak deuh main chu nula chuan mihring pangtilum na reng reng anei lo ngai that lo em na po ka nei chuang lo nula mel keu ve deuh mai hi ania chu thu chu ka thian ka tho pui te chuan an hai lem lo min ron mel zau zau thin a chang te chuan min ron kheu le zeu thina sil chara tanga kan chhuwa don khan tamwak lovin kan zulei bur khat chu kan khia thawa akai nam tok chau chuan kan oma kabula thu nula biak tlang nel tum chuan a hming le aveng te chu ka zot ta alom a hming le mel thu panga wangin min lo hrethiam don nia hredeu tak chuan a hming le veng chu min sil ta lom tak chuan ka thin lunga a hming chu ka vong ruwa ka hlim ruang reng hle ti chuan hokonga chuan ka be chho zela ani ero chuan arul tok te chawin min chang zela ke chuan enga tinge iwa han tong du lo ve tong ve bor ta che ti chuan ka kut ding lam lek chowa ku mai chu kan tuma ma se ka za le dewa wang chuan ka ku ngam le talo ka wa han tlo thin tak em o duap zula an tiang mai hi kan ta kan ti chomol mol zela kong chelaya kan in so chho pa chuan ka kiu chuan a om bul nai vel chu a vasi thuaka ma se eng ma a om lo a thut ngain a thu renga a kun le ngul thin lo hoi chu chang nei ma se a thut kun kha a tam ma zo ma se a ma ka lo soi tong khan pangtilum na anei mi alo ka ti to kha a mel alo keu deuh awange ni rin hlel na reng ka nei lo ka suang tu anarama chuan han ku anok noka han fo kha ka chak em maya ka chak lo ka thu thian pa hriat chu ka ngok zawa zunram thiara chol rot tur chuan a beng bula ka han hril ru zau peka a om ve tho mai
thian pahriat apo chuan alo hre thiama khokar kong chol rem deuh na lai tura chuan kan zunte a chuak om sia zun ram thir turin kan chol lockdown em niang ti chuan a han rotta keichu kaphur ta hle kan chol ta reng boka tlema fal deuh hleka chuan chu nula chu kalpuya ka thlema min hnar lem lo ngoi reng chuan min zuya chutia kan om falta ka chuan kan ti mol mol lai hian ka thian ta chuan min ron tek zau maya nin om takani kaning lutuk chuan ka phone ka switch off pha top chutia reitok fang nula ka om fal puita chu kan om na lai vela chuan thil rim chedeu hi ka hrele thina achang phei chuan sazuthi ui rimte anam lek thin kan om na lai vel chu ka phone light chuan ka han en vela engma a om chuang lo ma se mak deuh mai hian mol tu ka nei ka om dan chu adik thei mi alo ka mul thi te chu aron ding sunga ka mur re chuai thin ka bula thu nula la chu ka biak lo chuan atong thadu der mai si lo na deuh hian min man hial nge ma se mi pa ve si doya tranzok kha ka du bik lo ka inti pachang luya chuti lai vel chuan ka thian te po chu kong sira thu chuan an lo ti mol mai boka kei chuan ka bula thu nula chu ka pia a ma se min chang thei ta mi alo kan bul vela chuan thil ui thang deuh her ngur chu ka hrele thin ngai dan nei thiam har ka ti ang reng khop maya ka bula nula chu kal ro thian te bula phei ve mayang helai chu arim che e mai ti a akuta ka kai thut chu avo zia kha vur khal deuh khoi ang mai hi kani ka tha zoka ama lam ka va hoi phei chu zan tha eng no rui kara chuan enge ka va mu tak ka suang tu na phak bak tharau pia lam thilani chu nula chu asam alo theu re ru maya amai chu thisen hian bual khat vek hian min lo nui sun mai ani chu karap tak zat mi pa e ti lo chuan ka tre thota ka ri chu ka thian te chuan an lo sia min ron po hal chutia ka thian te ron ka lai chuan nula kha alo bo dai to ka tha aron khur tan o khur dar chuan chuak watang u ti le motor lampan karwala ka motor lu tur te chu ka khur na samai ka thian te chuan khonge nula kha an lo ti chu kei chuan ngai tu su arangin chuak wat zokang ka ti ba hlaka ka thian te po chuan zomin motor chuan tlan chua kan ruala ka hlau tak zat kei phei chu ka thian te pani in kara chuan ka thua ka khur hlok chuti lai chuan he kan tlana lai hi khokar kong vek alania khoi lama tang lo chuak nge ti po hriat lo hian kan motor tlan rual hian kha nula pokha kong thlang lama chuan leilam pangbi ngur chung chuan alo kalve chat chuni in ke ero kamingam to lo kamai mi ching tlat ka thian tenan mu an hlau ve hle thian pahriat chuan driver chu tlan chakro ati tuara speed limit ti sang chuan kan tlan pel ta puata vai reng te kan thleng don nai ta kan thlen ma hret chuan kan motor ma tak maya chuan alo ding thutani chu driver chuan a brake arap waka kan motor ke po a chik tuar thei keini po chu malama chuan kan bulo ploma driver chuan motor chu han tinung le a rik chu ari vuta ma se atlan chuk thei ta reng lo motor ma a nula ding chu kan hovek leilam bi chuan alak kun ngul motor la ni se ari vuta atlan chuk thei mai boxi lo kan mang awa ang tlang em chutia buaita wa kanom lai chuan chu nula chu aron hoi chuak ta lom amma thu kan thian pa donga chu arak tuara enge ti pa a kan han hoi chuak ve chu nula mai chu thisen hian abual khat vek mela loi po anei lo chuta anui le ta suna donga phei kha chu athidang hial
chutia kan buai tam ma chuan van nei siamin truck lian le motor te pakhat thi an ron in zui hlau kan zon an ron thleng chu truck zok chu dingin a handyman vai chuan kapu in motor a chia ami aron ti kabula thu hriata chuan motor glass chu downin o kan buaya min lo pui teu alo tinghal wat a hnunga lo tlan motor chu alo ding ve hal ka thian te chu an chuk sang sang keile donga ero motor chunga kan om kan buaina ero an soidu lem lo motor te chu an han en fela chiat na pakhat ma a om lo engkim a clear vek enge a om zianiang angai na kan shelo kan driver chuan truck driver nena in ma a kan lo tlananga kan hnung min lo dor ro u o atia kan tlan le ta lom khuwa kan lu rual chuan zai ri tlang tlang hi kan ria kan ding chota ria na mai tur zon pa in ti in a chan po kan driver thawa amana a khal ngam to thlot lo hi alo ni mithi in chak kong sira motor chu kan side thate te a kan chuk thlom donga ero chuk ve thin amoi to si lo hriata chuan mithi signboard chu alo en ram lailapur baka atanga kan nula phur ngei mai chu alo ni a aphuzok nge nge signboard bula thu pa pakhat chu a chan a han zot chu pa chuan lailapur le baka in rina lai vela a ruang an char thu a soi tamai mi kutuara thi ania a mai lungin an den sakani ome kan driver chuan a mel hriat alo mu hlau kalkonga harsat na kan to thu tele a khal ngam to lo thu alo sil chu a mel hriat te ina chuan kan vai chuan kan riak taringot mai ani atuk jing khowara kan hotlang hal wang khoi hmuna ma kan peng koi to lo kei phei chu in ka thlena tangin ka khuwa sik kar ni zen zon kadam lo pha donga po thisen atlak chamna satawangin damdoi ina anda pha hial khata tangkhan ka jin le ani po in zana ho ai chuan chhun kho enga ho ngei ka thlang to atop le ta e